Pathian chibai i buk ang u. Chuvangin unaute u, a kohna leh a thlanna cheu ti nghet turin taihmak chhuah leh zual rawh u. Chung chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lovang. Chutichuan, Isua Krista kan Lalpa leh Chhandamtu chatuan rama luh theihna chu an pe ngei dawn si cheu a, Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaih a, min enkawltu i khawngaihna ropui tak changin zaninah Thenzawl Vengthlang Pastor Bial KTP Meet vawi lina hmang thei a, i khawngaihna kan chan avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Kan meet bul tan atangin nangin min hruai min awmpui zel a, hun kan la man leh tur zawng zawng te, i thu kan ngaihthlak tur te, i fak hla kan sak tur te, i hminga kan thil tih engkim mai hi i ropui zia puan chhuah nan min hman sak ang che. Chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hming i hnenah kan rawn dil a che. Amen. Tunah chuan thupuan kan ngaithlang a, BLKTP Secretary lo sawm ang. Pathianin min hruai a, Thenzawl Vengthlang Pastor Bial KTP Meet vawi lina kan han hmang tan thei ta a, Pathian hnenah lawmthu sawi ila, tin meet hmang tura lo kal zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin Bial KTP hmingin chibai kan han buk hmasa cheu a ni. Program te kan ngaihthlak hmain introduction hi han nei hmasa ta ila a tha awm e. Khawngaihin bialtu Pastor Rev. Jerome Lalchhuanga khawngaihin lo ding sela a lawm awm e. Inkhawm min kaihruaitu hi Upa Arlorin Kima, Bial KTP Leader a ni a. Assistant Leader Pu Richard Vanlalhlimpuia Lo ding sela a lawm awm e. Secretary hi Pu Lorinfela ka ni a, Assistant Secretary Tlangval PC Loramthara a lawm awm e. Treasurer Pu Ricky VL Sangzuala a lawm awm e. Finance Secretary Pu RK Lalhualhima a lawm awm e. Bial Committee member inkhawm ang ang te khawngaihin kan thut hmunah lo ding ve ila. A lo awm e. Zaipawl kan zai hun a nih loh chuan het lampangah hian thu kai zel turin kan han inbeisei a. Inkhawm dang leh chuan Bial Committee bik kha chu he lamah Zaipawla kan tel dawn tih loh chuan kan thu kai zel dawn nia. Central KTP atangin kan meet min hmanpui tur in mi pahnih an rawn kal a, meet min hmanpui tur te hi naktuk lamah leadership training min neih puitu tur te an ni bawk a, tin zainah hian pakhat zawk hnen atangin Pathian thuchah te kan la ngaithla dawn bawk a. Pu Rosy Lallawmawma Committee Member Central KTP a lawmawm e. Pu Lalrambuatsaia a ding dawn tho lo ding ve hrim hrim sela aw a lawmawm e. Tualchhung upa inkhawm ang ang te khawngaihin lo ding ve ila. A lawmawm e. Program ngaihthlak chhunzawm nghal ila. Ni 23 zirtawp nizan Pathian bik inkhawm hruaitu Upa Arla Rinkima Leader BLKTP Tantu Nula C Lal Engkimi Chhiphir Branch Zaipawl Vengthlang Branch Thuhriltu programme-ah khan Pu Rosy Lalawngawma tih a ni a, amaherawh chu remchan zawkna avangin zain thuhriltu tur hi Pu Lalrambuatsaia, Committee Member Central KTP a ni dawn a ni. Inkhawm ban hian Fellowship kan nei anga, chuta min hruai turin Nula Lalromawi, Committee Member Bial KTP a ni ang. Special item heng atang te hian kan beisei ang, Solo, Tlangval Benjamin Lalnunchhunga, Zote South Branch. Look Alike, Vengthlang Branch, Solo, Nula Rin Chungnungi, Vengthlang Branch, Khuis, Venghlun Branch. Solo, Tlangval H Lalrammuanpuia, Chhipphir Branch. Ni 24 pat inrinni kan sawi tak han Leadership Training chhunah hian neih tur a ni a. Session khatna program ah khan season season rawn ti nia kha ka tihsual palh a ni a, session khatna tan hun kha dar sawm a ni anga chuta min hruai tur Rinpu Ricky VL Sangzuala Treasurer BLKTP a ni a, kan resource person tu hi Pu Rosy Lalawmawma a ni dawn a ni. Session hnihna hi dar khat leh chanve ah kan nei leh anga hruaitu tlangval PC Lalramthara Assistant Secretary a ni a, kan resource person tur kha Pu Lalrambuatsaia Central KTP hruaitu te a ni dawn a ni. Inrinni zan Inkhawm, Inrinni zan hi Zaipawl Night a hun hman tur a ni a, chuta hruaitu tur chu Pu Richard Valalhlimpuia, Assistant Leader, BLKTP a ni ang a, hun hmangtu hi Pu Sil Rokima, Thenzawl Vengthlang a ni dawn a ni. Zaipawl, Bial Zaipawl hnen kan be si ang a, Zaipawl pui hei hi inkhawm zawng zawng te ten zaipawl pui hi neih tur a ni dawn a ni. Inkhawm banah hian fellowship neih chhunzawm a nia, fellowship hi zaipawl night a hun hman chhunzawm tur a ni dawn a, chuta min hruaitu turin Pu Ricky VL Sangzuala, Treasurer BLKTP a ni ang. Special item, Female Voice Venghlun Branch leh Group Singing Zotisa Branch te a ni dawn a ni. Saitang han Zaipawl Night kan hmang dawn a, hetah hemi hunah hian zawhna leh chhana hun te hman a ni tel dawn a ni. Ni 25 May, sang ni 25 Pathiani chawhma Pathian bik inkhawm hruaitu Pu RK Lalhualhima, Finance Secretary, BLKTP, Tantu Nula Lalthanpui, Committee Member, BLKTP, Zaipawl, Bial Zaipawl leh Venghlun Branch thupui kan ngaithla anga Lalpa hman tlak Timothea thawn hnih bungkhat chang 21 kan thupui tur a ni a. Kan thupui sawitu tur hi Rev. H. Lalawmpuia speak a ni dawn a ni. Central KTP Leader. Kan programme ah khan speaker tiin kan rawn ziak a, ka kha ka lo hrethiam ta mai la, Central KTP Leader hi kan speaker a ni dawn a ni. Pathian hi chawhnu Pathian bik inkhawm hruaitu Pu Lalrinfela, Secretary, Bial KTP, Zaipawl, Chhipphir Branch, Thupui, Lalpa hman tlak kan ngaithla chhunzawm anga, Thupui sawitu kha Rev. H. Lalawmpuia, Speaker, Central KTP Leader a ni dawn a ni. Pathian zan Pathian bik inkhawm hruaitu Rev. Jerome Lalchhuanga, Bialtu Pastor, Zaipawl, Bial Zaipawl leh Zote South Branch te atangin kan ngaithla ang a, Thupui Lalpa hman tlak kan ngaithla leng a, thupui sawitu kha kan Speaker Rev. H. Lalawmpuia, Central KTP Leader a ni dawn a ni. Inkhawm banah fellowship kan nei ang a, chuta min hruaitu turin Tlangval C. Lalramkima, Committee Member Bill KTP a ni ang. Special item heng atang te hian kan beisei ang, Live Band, Vengthlang Branch, pahnihna Skit Chhipphir Branch tih kha skit changtu tur ateah dam lohna Ina tlak buak an awm avangin skit hi an rawn ti thei dawn lo a ni. Traio, Zote South Branch, Ben, Chhipphir Branch, Solo, Lallawmawma, Live Ben, Venghlun Branch. Kan Speaker hian Lallawmawma engah chiah nge tel ka lo chiang lo a, Icon nge Idol ah khan Icon a ni maithei a, Icon thlan hmasak ber 2006 Ah khan pahnihna nge anin ka hria a, a ni chiah lo maw? Ka kan hre lar tho tura ngai lal lo maw chu kha kha hi a rawn hruai thei dawn a, lal lo maw hi Pathian zing atanga zan thlengin inkhawmna ah zai tura beisei a ni a, a tawp zan fellowship ah pawh hian zai thei tura beisei a ni. Branch tin ten flag kha kan ken chuan a dawngtu branch te kutah daih ila an lo tar mai zel ang a. Pathian chawhma leh Pathian zan inkhawmah thil pek lak khawm a ni ang a. Pathian chawhma i dawngtu branch pual ning in. Pathian zan hi Bial KTP pual a ni dawn a ni. Kristian hla bu leh Conference hla bu 2024 bu hman tur a ni dawn a ni. Zanin hi meet kan tan zan a nia. Bial KTP Conference te anga palai lawmna han tih vel kha a awm lo a. Marawh chu branch kal dan hi han indintir ve hrim hrim ila tha in kan hria a. Hei Bial Committee te kha chu kan lo ding tawh lo mai sela. A hla ber atangin tan taila Chhipphir Branch atanga lo kal te khawngaihin han ding lawk teh ang. Awle, lawmawm e. Zote South Branch te han ding lei la. Awle, lawmawm e. Venghlun atanga lo kal te. Awle, lawmawm e. Vengthlang te han ding ve leng le. Umm, awle lawmawm e. Khi tlai khian hmeichhe lamah khian hnung deuh hlekah khian chimtu te an awm a lawmawm khawp mai a, inthlahrung lovin lo chim zel ta ila. Thain kan hria a, naktuk lamah te naktuk zan lamah te pawh thahnem ngai takin Kohhran ho ten min han telpui zel ula. Hei kan dintir ve lo mai ange. Le tunah chuan kan inkhawmna tantu nula Sila Lengkimi Chhipphir Branch lo sawm ang. Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla ang. Tita hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung hnih, chang sarih leh chang riat lehlama changte zinga miin kan chungah thu tha lo reng sawi tur an nei loh avanga an zah theih nan engkimah thil tha tih kawngah tih hmuhtuah intilang la. I zirtirnaah chuan i takzia te, i zahawmzia te, I thusawi dik zia sawisel rual loh te chu ti lang rawh tih leh Petera lehkha thawn Petera lehkha thawn pakhatna bung hnih chang 21 atanga 23 Petera lehkha thawn pakhatna bung hnih chang 21 atanga 23 Krista pawh khan a tuar sak che u avangin hetiang ti turin koh in ni asin, a hniaka inzuina turin entawn tur a hnutchhiah che u kha. Ani chuan thil reng a ti sual lo va, a ka ah ngamthlemna a awm hek lo. Mi hava a awm laiin a hau ve thung lo va, a tuar laiin a vo lo va, fel taka ngaihtuah thintu a hnenah chuan a inpe zawk a, Lalpan a thu malsawm rawh se. I lo tangtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaih a, min enkawltu, i mi awmpuina te, i kaihhruaina te kan chang a. Lalpa Zainah Thenzawl Vengthlang Pastor Bial KGP Meet Vawilina hmang thei tura Lalpa min hruaina leh min enkawlna kan chan leh kan dawn zawng zawngah hian kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa meet hlawhtling tak leh hlim tlang taka kan hman ngei theihna turin nangmah min awmpuiin min kaihruai la, i venhimna te pawh kan rawn dil a ni. Tin Lalpa, in hmangaih tawnna te, Induhsak tawnna te, inhriatthiam tawnna te leh Lalpa inngaihdam tawnna te nena i rawn kan bawl zel theihna turin nangman min awmpui min kaihruai zel a. He meet hi Lalpa kan hman chhun chhung zawngin nang kan zingah lo tel la, i thlarau thianghlimin min chenchilhin min kaihruai tlat bawk ang che. Tin Lalpa kan thawm te hi kan thawm hre pak te hnena Lalpa Bengchheng ni lova Lalpa rimawi duhawm tak a nih ngei theihna turin nangman hriak min thihsakin mal min sawmsak bawk ang che. Zanin kan inkhawm te a bul kan ṭan tawh anga tawp thlenga min hruai min awmpui turin chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin ka rawn dil a che. Amen. Pathian fakin kan zai ho anga zanin chu kan tha lai deuh chhe thaw bawk a, conference la bu lampang hi han sa deuh mai la thain kan hria a. Conference la bu number 12 na ka duh tu dang mah an awm lo. Khawvel tuifinriat zauah hian lungngaihna ten min hual vel a. Aw min kai rawh ka chhandamtu buaina tui ten min chim lai hian. Tih hi Pathian fak leh chawimawi nan i lo sang u. Khawvel tuifinriat zauah hian lungngaihna. thlen hma hi zawng. I ram tiam ka thlen hma hi zawng. Aw Lal Isu nang chau lo chu Vanah khianin tunge ka nei Leia pawh hianin nang lo chu Ka duh tu dang mah an awm lo. Leilung ngaihzan thim hnuaiah hian. Leilung ngaihzan thim hnuaiah hian. I ram tiam chu min thlir tir la. I ram tiam chu min thlir tir la. Lei hrehawmna min tuamtu hi. Lei hrehawmna min tuamtu hi. Lungawi takin ka pal dai ang. Lungawi takin ka pal dai ang. Aw Lal Isu nang chau lo chu Vanah khianin tunge ka nei Leia pawh hianin nang lo chu Ka duh tu dang mah an awm lo. Kan ziaktu hnen atanga kan ngaihthlak tawh ang khan zaninah hian zaipawl pakhat ngaihthlak tur kan nei a, Thenzawl Vengthlang Branch zaipawl te lo sawm ang. Thuhril kan ngaithla dawn anga Pu Lalrambuatsaia, Committee Member, Central KTP lo sawm ang. A hmasa berin nei Thensawl Vengthlang Pastor Bial Meet hmang tura zina lo kal khawm zawng zawng an member member puite kan Lalpa Isua Krista hmingin Central KTP in chibai an buk cheu a ni tih kha kan sawi hmasa ber duh a, hei zan inah kan Pastor te kan Kohhran hruaitute Min rawn uap bawk a, a thlamuan thlak hle in kan hria a. Tin, lawmthu sawina te pawh han hneih hmasak a tha in kan hria a. Central KTP he kan meet kan hmanna turah Central KTP te min rawn sawm ve hi kan lawm tak zet zet a. Kan hriat tirh pawhin kan kal dawn committee ina kal tur an thlanah pawh Hei Pu Rosie nen hian min an thlang a, kal turin min an ruat a, chungah pawh chuan kan phur hle a ni tih te pawh kha kan han sawi hmasa duah a, amaherawh chu kan phur viau na chungin inbeisei erawh chu kan pha lo viau ang a tih erawh chu rin theih a ni a, chungah chuan hlim takin rawngbâwl hona te pawh kan nei turah ngai ila tin he meet hi hlim taka Hmasawnna atan te, bial chhung inpumkhat leh zualna atan te, kan rawngbâwl hona atana tangkai taka kan hman theih turin duhsakna kan hlan bawk a ni. Tin, hei vawiin tlaiah kan rawn thleng a, min lo dawnsawn danah te pawh lawmthu kan han sawi ni sela, kan bial hruaitu, kan bial OB ten min lo hmuak thap mai a, kan bial hruaitu thenkhat te nen. Saw mi khawtawn tirh lam atangin helai hmun thlengin min han hruai a. Tin, biakinah min hruai lut a, thingpui leh chhangte nen tui takin min han intir a, tin, thlen in nuam tak mai te min han pe leh zel a, chung zawng zawngah chuan lawmthu kan han sawi a ni. Hei Pathian thu te kan chhiar a, ka kan sawi tum lam te kan tih tak tak hmain nia thuma hruai ang reng deuh kha han neih chhunzawm a tha in kan hria a, hei Chumi hmain hei zainah thuhriltu kha program sheet ah khan Pu Razil a lawm awm a tih a ni a, amaherawh chu kan han inthlak deuh thut a, chawpchilh deuh takin hei Pu Pu Razi hi tunlai chu a hriselna a pan khawp mai a, hei tunah hian meet hi kan hmang zawnga kar leh maiah hian inzai hma bak a ni. Chutiang vel chu nia tawngtaina te pawh lo hre ta ila a tha ang e. Ani hi thuhril tura tih inbuatsaih chho ve deuh ngar ngar kha a ni a, amaherawh chu hriatthiam mai te pawh a tha in kan ring a. Hei tun Pathianni kal ta khan NEICCYA Biennial Assembly vawi sawmhnihna kan hmang a, khutah Balupara, Tura hmunah kan hmang a, tah hian hei kan hre vek thoin kan ring a, NEICCYA chu hemi North East-a Kristian te pawl hrang hrang te kan inzawmkhawmna pui ber hi a ni a, chumi khawmpui chu hman a ni a, a hla khawp mai a. Central KTP atang hian palai sawmnga kan kal a, chutah chuanin bial aiawh te nen Central KTP Committee te nen tin kan Synod zaipawl te an kal tel ve bawk a. Tichuan mi kan vai mi 75 vel kan kal a, bus in kan kal a. Darkar 38 vel bus ah kan chunga kan thleng ve thei hram a, chutiang vela hla chu a ni a. Pathian zarah tluang takin kan thleng a, inkhawmpui chu NEICCYA kan hman zawh tak chiah chuan tuna term zo chiah ah khan kan President chu hei Pu Razi Lalawmawma hi a ni a, an hah khawp mai an ni, khawmpui buatsaih thlengtu tak tak, a puipa tak tak kha an ni a, Chungah chuan ani pawhin a tih tur te pawh tha takin a ti thei a, tin rorel kaihhruai zawng zawng te, chung zawng zawng te pawh chu ani kaihhruaina hnuaiah hian tha takin kan ti thei a ni tih te pawh kha report kan pe duh a. Tin, hei Central KTV hmalakna kan tlem azawng a zawng zawng te chu zainah hian sawi sen pawh a ni lo ang a, han tarlan zuai zuai. Kan duh chu hei rorel inkhawm chawnpuia kan neih zawh tak chiah khan kan rel kha kan hre tlangin kan ring a, ruihhlo do kan kalpui leh dawn a ni a. A buaithlak khawp mai a, ruihhlo in kan Zoram a chiah hneh zia te, kan buai nasat zia te kan hria kan tunlai news kan thlir chuan Hei vawiin maiah te pawh an man leh tawh tih kha a ni reng mai ni. An man hi a tam em em a. Chutah chuan kan hriat tur chu an man loh hi a tam zawk ang tih hi a rin theih bawk si a. Chungah chuan kan thalai pui tam tak te, kan KTP member pui te, He ruihhlo ina a tihbuai avanga Pathian pawh hnaih hlei thei lo mi tam tak tunah hian an awm mek a. Hei tunah hian Synod in camping a buatsaih a, mi sang chuang ruihhlo ngai an han lut tawp mai a, a lut lo hi an la tam ropui mai bawk si a, chu chu kan hmalakna tur a ni a, a chhah khawp mai a, a huphurh awm pawh a huphurh awm a. Chungah chuanin theihtawp chhuah tlang tur hi khan kan han insawm a, hei tunah hian Central KTP in kan hmalak dan tur te a ngaihtuah mek a, nikum lamah te pawh theihtawp kan chhuah tawh a, tunah te pawh hian hei a Street Ministry ang te leh thil hrang hrangin ruahmanna te an siam leh a, chungah chuanin ah. Ruahmanna awmsa deuhah chuan July atang hian December thla thleng hi chhum lo chat loin khimi Aizawl bikah chuan khimi a khawdai fem World Bank Road kan tih te leh hmun hrang hrang leh a kaw chhung khimi Aizawl lei kan tih ang chi te leh hemi an awm duhna hmun ang chi deuh Rangvamual Road thla te leh khi tlam a Durtlang Road chho ang chi zawng zawngah te pawh branch hrang hrang te July atanga December thla thleng hi zantin duty tura ruahmanna, duty han ti mai la, rawngbawlna nei tura ruahmanna siam kha a ni leh a, a hau tak chho dawn leh khawp mai a. Tin, chutah pawh chuan hemi Aizawl khaw pawn lam te pawh kan theih ang ang a, hma la tur te pawn kan la inhriat tir turah kan ngai a, chungah te pawh chuan keimahni zawn theuhah hemi ah hian ṭan la tlang tur khan kan han insawm ni sela. Kan vei tlang vekin ka ring a, zainah hian hemi ringawt pawh hi sawi tham a ni, a nihna takah chuan chuvang chuanin theihtawp tak meuh meuh kan chhuah a ngai a ni. Sorkar te a eng pawl pawh hi tumah hi indem loin kan thawh ho a ngai a ni tih hi pawm ila, chutiang chuan theihtawp chhuah tlang turin kan han insawm ni sela a tha ang e. Tin. Hei General Conference te pawh a lo hnai ta a, chungah te chuan General Conference atan inbuatsaihna hrang hrang te pawh a kal chho tan a. Hei kan bial te pawn kan dawng tawhin kan ring a, hlabu chungchang velah te hla thawh theih tih ang chi te kan Conference hlabu atan chungah te pawh chuan kan bial atang te pawh hian hla tha tak tak te pawh in rawn thawh ngei te pawh kan han beisei a, chutiang chuan theihtawp Lo chhuah turin kan han insawm a, tin programme lam te pawh an thu tluk tluk tawh a, chutiang chuan fimkhur takin engmah mi zawng zawng te chu a tih lawm theih loh anga amaherawh chu a fair thei ang berin programme te pawh duan chhoh mek zel a ni tih te kha kan sawi duh a, tin kan uai kan YRC chungchang hi sawi loh theih loh a ni a, kan hmalakna pui tak a ni a, hei. Kan thawh chho tlauh tlauh a, budget te kan insiam a, hei tunah te pawh budget te pawh kan hre leh tawh ang a, chungah te pawh chuan a tlanchhe pawl ni lo a, a theih tawp chhuah pawl kha lo ni zel turin bial te kan han insawm ni sela hei tam tak chu kan phunna ti mai la, phun tih kha a mawi lo ang a, kan han tlem a kan han tui loh deuhna thin chu kan hmang ve tak tak chuang lovang tih hi a ni a, ni e, a dik pawh a dik mai thei a, amaherawh chu heti zawng te pawh hian ngaihtuah ta ila, khi kan YRC, KTP member tena theihtawpa kan sum leh pai hmanga kan thawh khawm ah khian khi tawngtai na hmun te, tawngtai inpui te kan siam a, khitah te khian Mi eng emaw zatin Pathian hmuh nan, Pathian chhandamna chan nan an lo hmang tawh a ni tih te pawh hi hre tlang ta ila, keimahni a takin khilai hmunah tangkai takin kan la hmang rih lo a nih pawhin kha kan sum thawh tlingkhawm te te khan mimal tin ang te leh a branch bial anga kan budget tlingkhawm khan Kan member puite, kan thalai puite leh kan thalai pui ni loah te pawh khilai hmun khi tangkai takin kan hmang a ni tih kha lo hre tlang ta ila. Tin, hei tunah Kan sawi ang khan Synod in camping a buatsaih a neih bawiah an leng hlawl lo a, YRC ah chawpchilh deuhin ka inhnawh thla a ni. Mahni lawkah rorel inkhawmah YRC Convention Centre kan hawng a, peih viau chu la ni lo mahse amaherawhchu tunah khi kan thalai puite ruihhlo ngaite neih bawi lamah an len lo avangin YRC a an hnawh thla a, pui tak a ni. Kan duty hei kan kan phei ve zeuh zeuh a, kan uluk em em kan siam zawh chiah te kha an che leh nghal phawt mai a. Khi khawi cabin te kan hawng a, khawi cabin pawna hemi chawlh hahdamna tur thutna a dup kan han phah te chu a bo vek tawh a ni. Chung vel chu nia kan amaherawh chu Khang ang, tunah khian khi an la awm mek a, camping an la nei mek a, kan sum thawh tling khawm ina khi in ropui tak mai kan dinah khian chhan kan thalai puiten chhandamna hmuh nan an hmang ngei ang tih te pawh ring ta ila, chutiang ang chuan tawngtaina te pawh hretlang ta ila tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, hei nimin mai khan Central KTP social media lam Facebook te emaw, Instagram lam te kan lo thlir chuan Central KTP Special Meeting tih kha kan lo hmu mai thei a. Tin, kan lo la hmu chiah lo thin a nih pawhin kha he kan social media te hi lo join a, khatiang anga lo subscribe tur te pawh khan kan han insawm ni ta se la. Nimin mai khan KTP inkaihhruaina dan te en nawnin committee te kan thu a, amaherawhchu la hrual mum a ni chiah lo a, kar leh lam Committee puiah te hrualmum theih beiseiin chutiang chuan a then then a zar a then a zar te la dah a ni a. Chungah te pawh chuan inkaihhruaina thil chi hrang hrang te pawh en nawn a ni tih te pawh kha hre ta ila, a bu te pawn kan peih vat thei turah ngai ila. Amaherawh chu Central KTP Committee ringawt kha thuthlukna siamtu a ni thei lo a, khatianga kan en nawn kha SEC ah a la chho ang a, SEC in rem a tih chuan, tha a tih chuan emaw khatiang ang khan a bu a peih theih tur kha a ni dawn a ni tih kha lo hre ta ila a tha ang e. Hei zaniah hian eng thu nge ka sawi ang aw tiin ka inngaihtuah a, hei kan kan mi thupui chu kan hria a, Lalpa hman tlak tih a ni a, amaherawhchu kan Central KTP Leader in Tha takin vawi thum ngawt a sawi dawn bawk a, helam kan mi thupui lam hi chu la dah tha taila zen in te chu a khuh hawnna a ni bawk a, kan vei lam lam te kan sawi turah te pawh kan ngai deuh a, chutiang ang chuan amaherawh chu inbuatsaih thiam har ka ti khawp mai a, ih ka rilruah tunlai chu i kan thalai puite mi tam tak beidawng Beidawnna avanga ruihhlo ti ta te, beidawnna avanga Pathian awm rin loh hialna nei ta te mi tam tak an awm a ni. Chung zawng zawng te ngaihtuah chuan helai bialah te pawh kan lo awm ve chiah lo a nih pawhin nakin khawvel hmasawn zelnaah te leh kan khawvel kalphung hrim hrimah hian kan thil mamawh theih te pawh a ni ve tho ang a tiin Zainah hian chutiang ang lam hawi zawng deuh chuan I thusawi te pawh kan tum ang a, ka tlantu chu a nung tih ka hria tih thupui hmangin zainah hian thu Pathian thu ngaihtuah ho turin ka rawn inbuatsaih a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Jopa bung 14. Chang 25 leh hnih ruk thui kan chhiar ange. Ka tlantu chu a nung tih ka hre si a, nakinah chuan leiah hian a lo la ding ang, ka vun hi tihchhiata a awm hnuin ka tisa in Pathian ka la hmu ang. Pathian in thu malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Min hmangaihtu Lalpa kan Pathian i awmpuina leh kaihhruaina hlu tak kan chang a, zaninah Thenzawl Vengthlang Pastor Bial KTP Meet hmang thei tura keini ho hi kan nunna chak lo tak mai min zuah sak avangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. He kan meet hi khawngaih takin mal min sawm sak la, tin Lalpa kan Pathian zai inah i thu te ngaihtuah ho turin helaiah kan lo kal khawm leh a ni a, kan thusawi tur te kan zavai tan sawt tlanna nih theihna turin mal min sawm sak ang che. Lal Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Hei mihringte hian tuarna leh harsatna hrang hrang kan tawk thin a. Tuarna leh harsatna chungchangah hian Judate khan ngaihdan nghet deuh mai an nei e an ti a. Chu chu Pathian hian kan sual angin min thung rul a, min hrem a, phuba la thin a. Tin, hei natna leh tuarna lo thleng hi Pathianin kan chunga a rorelna tiin a rorelna a ni tiin an pawm a ni. He Judate ngaihdan hi a dik lo pawh a ni chuang lo va. Mi tam tak kan pawm mina kan pawm dan kha a ni ve tho a ni. Tin a dik pawh a dikna chen pawh tam tak an awm a ni. Harsatna tawrhna lo awm chhan hi hriat tumin Greek mithiamte Plato-a kan tih te, Socrates-a te leh midang tam tak khan an lo bei nasa tawh a ni. Kan Bible-ah pawh hian tuarna leh harsatna hrang hrang lo awm chhan hi kan hmu a, thenkhat tlemte han sawi dawn ta ila. Hei thuhriltu Juda-te ngaihdan kan sawi ang khan Kan sual avanga tawrhna te a awm a, chu chu tirhkohte thil tih bunga kha kan chhiar chuan Anania leh Safiri chungchangah khan kan hmu a. Tin, Hebrai bung hnih, bung sawmpahniha khan Pathianin min thununna avanga tawrhna kan hmu bawk a. Chutiangin Pathianin a min fiahna te leh mi fel tuarna te pawh kan hmu a ni. Kan nun hi harsatna, tuarna, beidawnna, manganna hetiang hian min hual nasa em em mai a. Hetiang kan hmachhawn fo karah hian ka tlantu chu a nung tih ka hria kan tih theihna turin Zainah hian Pathian thu zir ho kan tum dawn a ni. Hei vawiin thleng hian Kristian te ah pawh heng tuarna leh harsatna lo thleng hi kan ngaihdan a inang lo fo thin a. Tu emaw chungah natna te, tuarna te, lungngaihna te a lo thleng hi chu awm ngawih ngawih. Chutiang chuan kan hriat laiin mi thenkhat chungah a lo thleng ve a. Mak kan ti a, awm lo kan ti em em bawk a. A chang phei chuan kan vuipui hial thin a ni. A chang leh thenkhat vanduaina an tawh te a chhan kan han zawnpui tak tak a, an tawrhna kha a nat tawh tehlul nen chu chuan a tina zual leh thin a ni. Chutiang ang chu Jopa nunah pawh khan kan hmu a. Jopa'n harsatna a lo tawk a, a thiante chuanin a natna, a natna chhan kha hrilhfiah sak an han tum a, chu chuan a na kha a tizual ni tih kan hmu a ni. Engvangin nge mi felte chungah thil tha lo a lo thlen? Engvangin nge mi felin a tuar? Engvangin nge misualte an hmui ngil a, vanneihna te an dawn thin? Pathianin mihringte min hmangaih tak zet a nih si chuan engvangin nge kan nat te, kan tawrh te hi a phal? Hengte hi kan rilruah zawhna awm thin, chhan harsa tak a ni thin a ni. Heng zawhna te hi mi tam takin a chhan mihring lamah kan han zawng a, kan hmu thei lo a ni. Hei harsatna in min tlak buak ve loh lai hi chuan harsatna te buaina te manganna ten min tlak buak ve loh lai hi chuan Pathian rorel dan a ni a, kan chungah eng pawh thleng thei vek a ni tih mai hi harsa lo tak a ni. Mahse kan chungah a rawn thlen chiah chian kan rum a, kan buai a, kan beidawng a. Chutiang chuan He ringtute hi kan in an loh, kan rinna chin hi a in an loh em avangin chutianga buai chu mi tam tak an awm a ni. A tawpah phei chuan Pathian awm rin lohna te, Pathian rinhlelh rinhlelh hialna te kha a lo awm phah thei a ni. Hei Mizoramah Setanic te pawh kan lo awm ve ta zel a. Hetianga an zirchianna pakhatah chuan harsatna an tawk a. Pathian hnenah an tawngtai a ni. Hei kan Setanic te hi pian tir atanga chhia leh than hriat tan tir atanga Setanic hi tumah Mizoram an awm lo hrim hrim a. Sunday School kal chho Pathian thu te pawh zir a, khatiang kha an ni deuh vek a ni. Tin, Mizorama Setanic hi an zir chiannaah chuan hemi kan Pathian thu hrim hrim rin lohna hemi theology atanga rawn ti hi an awm mang lo ve an ti bawk a. An lo awm ve thei tho bawk a, amaherawh chu an zirnaah chuan heng ang an zir bingna atanga Pathian a awm lo a ni rawn ti hi an awm lutuk lo e an ti a. Harsatna te, manganna te an tawk a, Pathian hnenah an tawngtai a, an dil anga chhanna an hmuh thin loh avangin beidawnna leh Pathian awm rin loh hialna an neih phah. An ti deuh, kan Satanic te hi chutiang chu an ni deuh fur a ni an ti a ni. Heng zawhna chhan harsa tak hi Job-a'n a dinhmun leh Pathian nihna a puan chhuahna ka tlantu chu a nung tih ka hria a tih hian min hrilhfiah sak a. Hei Job-a tawrh dan chungchang kha tawi tein han sawi ta ila, chumi hmain Job-a chungchang kan hmuh chu Job-a hi chhungkaw pa tha tak a ni tih kan hria, a thawnthu kan hre vek tawh a, sawi zau lo ta ila. Tin, Job-a chu mi hausa tak a ni tih kan hre bawk a, kan Bible-ah chuan khawchhak fate zingah chuan mi ropui ber a ti a, a ropui viauin a rinawm a, kan Bible meuhin khawchhak fate zinga mi ropui ber a tih chuan ranrual leh chhiahhlawh tam tak a neih thu kan hmu bawk a. Tin, mi famkim, mi ngil tak, Pathian ṭih mi, thil ṭha lo laka insum thei mi a ni. Tin, sakhaw mi tak a ni a, kan hmu a, zing takah thoin a fate hming kimin halral thil hlan a hlan thin tih kan hmu bawk a ni. Chutiang ang taka mifel leh Pathian ṭih ni mah sela, Pathian rem tihna in Setana, Setana khan an sawi sa tak tak mai a kan hria tiraw? A rohlu neih zawng zawng leh a fate An chan vek a, amah pawhin pan chhia a vei a, khawlaiah vut zingah a thu tawp a ni. Chung a tawrhna, chung a tawrhna zawng zawng te chu Setana'n hmanrua hmangin Pathian a rinna, Pathiana rinna nghat tlattu a nih leh nih loh fiah nan hman a rawn tum a. Pathian laka vui mai awm a nih laiin Pathiana rinna nghet tak mai chu Pathiana a rinna nghet tak mai chu a rawn sawi chhuak ta a. Bungkhat chang 21 kan chhiar chuan, Ka nu pumata saruakin ka chhuak a, saruak vekin ka kir leh dawn a nih hi. Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se. A ti thei a ni. Mahse khatah khan Job-a chanchin kha a tawp lo a ni tih kan hria a. Khatiang taka Pathian a rinna nghat ni mahse Pathian kha a chhuah chhal hial a ni tih pawh kan hre ve a ni, kan hmu a ni. A manganna te hriain a thiante pathum Elifaza te, Bildada leh Zofara te kha an lo kal a, tichuan Ngawi rengin ni sarih leh zan sarih lai an han thutpui a, an hnem dawn emaw tihna ka laiin a tira Judate ngaihdan kan sawi ang deuh khan Jopa heti tak maia a chunga vanduaina lo thlen chhan chu Jopa hian Pathian lakah sual thup a nei a ni tih kha an rin dan a ni. Chung a sualte chu Jopa hian inchhira a puan chhuah a ngai a ni tih kha an thlirna a ni a. Mahse, Jopa nun kha, Jopa nunah khan khatiang sual kha an hmu bawk si lo va, an thlirna atang chuan hrilhfiah theih a ni tlat lo. Tichuan, Jopa chuan Pathian hnenah a mang anna te an thlen leh a, a rilrua lian ber chu engvangin nge Pathian hian mi felte chungah heti tak maia kut a thlak? Chumi chu a rilrua lian ber a ni. A tawrhna awmzia hrilhfiah sak turin Pathian kha a phut a ni. A chhuahchhal hial a ni. Chutah chuan Pathian chuan a rawn chhang ta ngei a. Pathian chhanna chu Job-a beisei ang chhanna kha a ni lo chiang hle a. Pathian chuan engkim ti thei, lei leh van siamtu a nih zia, thuneitu, enkawltu a nih zia a rawn sawi ta a. Chung chu mihring thiamna leh finna ina a phak ve lo avangin Job-a chuan sawi ve tur pakhat mah a nei lo a ni. Thil siam hmangin Pathian Job-a hi Pathianin thil awmzia a rawn hrilhfiah ta a, heng lei leh van a thil awm zawng zawng te hi Pathian siam leh kaih a kaihhruaina hnuaia nung leh che vel vek an nih thu te a rawn tarlang a. Tin, thil siam zinga pakhat ve mai Job-a hian Pathian hmaah chhuan tur leh thuneihpatna pakhat mah a neih loh zia kha a inhre ta a ni. Chutah Job-a chuan engmah lo a nih zia te, a rorelnaah chuan pakhat mah thu a nei ve lo tih a inhmu chhuak a. Pathian chuan tumah thlei bik a nei lo va, mi fel leh mi tha chungah ni a sat tir vek a ni. Helai tak hi mi tam tak kan buaina a ni. Kan tunlai khawvelah pawh harsatna kan tawhna tam tak a ni. Theihtawpin rawng kan bawl a, Pathian rawng kan bawl a. KTP ah te theihtawpin Pathian tan rawng kan bawl a ni. Amaherawhchu harsatna ten min tlak buak thin. Hetah ti tha ve duh mang lo. Ke koh KTPC chu sawi loh kohhran tak ngial pawh bel duh loh lo ten hlawhtlinna te an chang thin. Tin, a then phei chu an an lian thur thur a, malsawmna tam tak te an dawng a. Chung zawng zawngah chuan tam tak hi kan buai thin a ni. Pathian hian tumah thlei bik a nei lo a, mi fel leh mi tha chungah nia sat tir vek tih hi a pawimawh hle in ka hria. Thlei bik nei loin malsawmna a vur a, hmangaih takin a enkawl vek zawk a ni tih hi vawiinah hian hre ta ila. Engkim i ti thei e, i tum dal rual engmah awm lo tiin Jopa khan a rawn sawi ta a ni. Hei Jopa ang deuh hian tuna kan sawi ang khan kan nunah harsatna, tuarna, vanduaina hrang hrang te hian min chim buai fo thin a, hei harsatna kan tih te hi a inang lo thei khawp mai a. Mi thenkhat ina harsatna ni miah loh hi mi thenkhat chuan an tluk phah der thei. Chuvang chuan kan harsatna tawh hi a inang lo em em a ni. Thenkhat ina an palzam mai mai theih engah mah an ngaih loh hi thenkhat tan chuan tawrhna nasa tak a ni thei a ni tih hi hriattlan a thain kan hria a. Heng hunah hian Pathian kan au a, thenkhatin Pathian kan chhuahchhal bawk a. Pathian kan dem chang a awm thin. Kan duh ang leh beisei anga chhanna kan hmuh loh chang te hian Pathian dem hial hi a awl em em a ni. Mahse, heng hunah pawh hian Pathian chuan min thlahthlam lo a, min enkawl reng a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh. Kan rilru a keh chhiat lai ber, kan beidawn ber lai pawha ka tlantu chu a nung tih ka hria tih kan hriat theih nan Job a bu atanga kan zir tur tlem nia ka hriat te han sawi dawn ta ila. A hmasa berah chuan pakhatnaah chuan Pathian chu engkim chunga thuneitu a nihna te, Pathian lalzia leh chungnunzia, a rorelna kan tel ve loh zia hi kan hriat chian a pawimawh. Hei hi kan kohhran thurin kan innghahna ah pawh hian a chiang hle a, Pathian hi engkim ti thei a nih zia. Pathian thu thu engkim hi Pathian thu a nih zia hi kan sawi nasa a, amaherawhchu chu a tak tak a lo thlen hian Kan ring zo leh lo fo thin a ni ringtute hian. Mihring ten kan hriatthiam phak loh leh chhui phak loh thil tam tak hian Pathian ropui zia ti lang a ni. Pathianin kan hriatthiam phak bak a ropui leh Pathian hi kan hriatthiam phak bak a ropui leh thil ti thei Pathian a ni tih kan hre reng tur a ni a. Hausakna, sum leh pai leh A tha lam ringawt a, he kan dam chhung nun min hman tir hi Pathian tum a ni lo a. Chutiang Pathian chu kan be lo a, eng pawh kan chungah thleng se a tawp thlenga min awmpui tiamtu Pathian kan nei zawk a ni tih hi zainah hian i hre thar ang u. A dawt leh chuan tuarna zawng zawng hi hremna a ni lo tih hi kan pawm a ngai ka hria. Job-a buah chiang taka lang chu mi fel tawrhna nasa tak hi a ni. Mihringte tawrhna chhan hi hriat zawh vek theih a nih loh zia kan hmu bawk a. Mi tha tak tak leh fel tak tak te hian harsatna tam tak an tawk a, mi sual tak nia kan hriat te pawhin malsawmna tam tak an dawng thin. Kan chunga harsatna te tawrhna lo thleng hi kan sual bik vang emaw, Pathian min hremna emaw a ni vek lo tih Jopa bu atang hian chiang takin kan hmu a ni. Kan sualna avanga Tawrhna hi Pathian atanga lo thleng chu a awm ngei a. Keimahni turah kan seng hi chu a awm ngei a, chutih rual chuan mi dik tak chungah pawh a thleng thin tih Joba bu leh kan nitin nunah hian kan hmu a kan tawng thin bawk a ni. Tuarna hi kawng khat chauh a hrilhfiah zawh sen rual a nih loh zia te pawh he Joba bu atang hian kan hrefiah thei awm e. Tin, a dawt leh chuan dikna leh felna bulpui Pathian a ni. Amah Pathian avanga dik taka awmte leh tuarna tam tak paltlangtute chu a tawpah malsawmna in Pathianin a vur thin. Tin, a vur ngei dawn tih pawh chiang takin kan hmu a ni. Dik taka nun te, fel taka nun hram hram te hian awmzia nei in a tlo zia, chatuan daih thil a nih zia te pawh kan hmu bawk a ni. I kan ni tin nunah pawh hei tha lai kan ni a, a then chu hna zawng mek te pawh kan ni ang. Kan Hna kan zawnna kawngah te pawh dik tak leh fair taka kan ti hram hram laiin a then dik vak lo nia kan hriat te pawh an awm mai thei. Khang kha khang ang kan hriat phei kha chuan kan rilru an la thin a ni tiraw. Amaherawh chu khami avang khan kan hnual tur a ni lova, dik taka tih hian lawmman a nei a ni tih hria ila, he leiah ti hian kan sawi thei ang, he leiah hian kan hmu lo a nih pawhin nakinah kan la hmu ang. He leiah hian chan tha kan chang ve hman ta lo a nih pawhin sorkar hna tha te emaw, thil dang hna tha te emaw, kan eizawnna hna tha te emaw dik taka kan tih avanga kan chang ve hman ta lo a nih pawhin, Nakinah kan la hmu ang, kan dik man hi kan la hmu ang, lawm man a nei a ni tih hi Zainah hian hre thar ila a tha hle in ka hria. Harsatna hrang hrang karah pawh keimahnia nung Pathian kan rin tlat theih nan Keimahnia che thin Pathian hi kan rin tlat a, chumi kawng zawk chu kan zawh a, a ropuizia kan hriat chhuah fo theihna turin Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Kan inkhawm kan ṭin hmain Kristian hlabu number 500 pakuana damlai khawvelah hian lungawina kim reng ka hmu lova, manganna leh buaina harsatna te nitin min bawm. Mahse min hmangaihtun ka manganna a hria, min thlahthlam ngai reng reng lovang. Tih hi Pathian fak leh chawimawi nan kan sang a. Kan sak zawhah Upa Silalrin Ngheta kan bial Secretary Junior malsawmna kan inkhawm te min ṭin turin kan beisei dawn nia, lo sawm ang u, i lo sang u. Damlai khawvelah hian lungawina kim. reng ka hmu lo va. Manganna leh buaina harsatna ten nitin min bawm. Harsatna ten nitin min bawm. Mahse min hmangaihtun ka manganna a hria. Mahse min hmangaihtun ka manganna a hria. Min thlahthlam ngai reng reng lo va. Min thlahthlam ngai reng reng lo va. Chhan damtu min hruai zel rawh. Dam lai thla ler hmun khaw hara. Sual vang a hliam tuari cho chang ni awm mahse i dum zui zel hi ka duhsam ber a ni. Ka thla tham phal tawh ngai lo va. Min hmangaihtu Lalpa nang lo chu tu dang nge ka bel ang. Min hmangaihtu Lalpa nang lo chu tu dang nge ka bel ang. Lungngaihna zan thimah hruaitu i ni englai pawhin. Lungngaihna zan thimah hruaitu i ni englai pawhin. I tan rinawm lovin phatsan thin mah ila. I tan rinawm lovin phatsan thin mah ila. Min hnar mai bik suh ang che aw. Min hnar mai bik suh ang che aw. Chhan damtu min hruai zel rawh. Dam lai thla ler hmun khaw hara. Sual vang a hliam tuarin cho chang ni awm mahse i nung zui zel hi ka duhsam ber a ni. Ka thla tham phal tawh ngai lo va. Krista hmangaihtuten lungawina leh muanna chu an chang. Rinna in an kal zel, ramte an la kir an rel aw. Kei pawh rinna a ding a ral do thei turin. Thlarauin min hruai zel ang che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista thana te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim tih chakna leh awmpuina duhawm tak te chu in za hnenah tunah leh chatuan thlengin lawm zel rawh se. Amen.